Awle hei tunah hianin a vawi khatna atan helai a hmarcha ho hi kan la dawn a hei ah han en hnai deuh ila aw hei he lamah hianin hei turu lutuk hei te hi chu lo tliak a nih hi heng a hi sap hmarcha kan tih ang khan sen pe tuar mai a ti hian kan la tan dawn a ni heng ho hi vawi khat kan seng na a ni a mahni khanin dingin tlem kha chu la a mahse engin a seng tak tak a ka vawi khat seng na tur a ni a hei e khai. A turu dawn mep mep hle mai. Eee khai hei a chhungah a ram ngaw laiah te pawh an lo rah pe tuar mai a ni. A lian bawk si a, man hla lutuk a heng hi that lutuk hei sap hmarcha kan tih ai pawh khan a la thak a, a nihna takah chuan heng hi ahh eng nge min tih kha Carolina Reaper an tih kha ni maiin ka hria hei hi ka hriat sual loh chuanin. Tlema hring deuh te pawh hi ka lo a khai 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 hei an pawrh tha lutuk a ka hnung te kham nghal der mai a kun na hi rem lo lutuk ang erawh aw eih heti deuh hian kan awm ang a heng ho hi kan la zel ang e tah te khai khai khai. A va han bawn em oi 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 a hau tak nger nger ve a rem lo lutuk a a hahthlak phian mai kawng kham nei tan phei chuan a rem vak lo nih hi aw ti hian ni mai se helai tang ringawt in hei kung hnih chauh ka ching a tlai hianin heti zah hi a awm a ni. Heng hi chu rawn tla palh an nia pui hle mai khita chhak lamah tunah kan chho dawn a ni. What kind of chili is that? Carolina Reaper. Wow. This I is thought you were talking about Caroline. No, this is Carolina Reaper, the hottest chili in the world. Hei hi khawvela hmarcha thak ber an tih kha nia chuan heti laiah hianin lo en lei la hei helai pawh hi turu lutuk a. Aw tihian kan keu deuh ange hei. Hei hi habanero an tih kha nia hei a then te phei chu an lo awm tawih hman tawh a nih hi tui hmiah hmiah ngei mai umm khai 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 heng hi chu a hmin pawh hi an va ti ve tek tuk lo va tihianin an orange mai a ni hei hi vawikhat ka chin na ania. Habanero tak hi chu a thak lutuk tho a hei pawh hi a hmasa khan hostel a luh hma khanin a va lo a rawt chawp thin a. E khai helai chu ding chunga lak a ngai tawh ang hei heng a hi hei tikhuan an rah tuar mai a hei tuar tuar hi ni tawp mai a ni. Va han turu em em. This kid was thinking to grab a chili and run with it. It's gonna be spicy, biscuit. Atian a pickle ah te ka siam ang a, hralhna tur lah hi kan hre ve bawk si lo a, keimahni kan thiante tlem te hnena pek hi a ni leh mai a, nakumah te ang ka ching lo vang a, kumina ka chin hi kumina tan leh nakum atan a ni mai ta tiang khan ka ti thin a. E helai pawh kung khatah va tam ve zar khatah ka tihna ngaw rawh aw. Aw helai pawh hi lak dawn chuan hei engtin tin emaw nia keu a ngai a hei helai hnuaiah hianin a tam a tam an lo awm leh bawk a ni. Then chu hei sawi ang khanin an lo ro ti tih hman tawh a a chi tur a ni mai a tiang hi chu a ro pawh kha tui em em tho a kan rep ro tho a nih tho kha maw khatiang deuh khanin kan rep ro tho bawk a. E khai hei helaiah pawh hei Mizo hmarcha Mizoram ami a lian chi kha sen tiar tuar mai ui ka va hah ve biscuit hei. Oi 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 turu lutuk hi. Aw heti hian hei a hmarcha chi hrana hi thliar fel zel loh chuan nakinah ka buai dawn a chuvangin ka thliar pah zel a ni. Awle heng ho hi hei hmarcha purple kan tih kha nia hei An purple vek mai ti hian nawi nawk rawng angin amaherawh chu an lo hmin chuan hetah ti hianin an lo sen tai ta thin a ni. Heng a sen tai ho hi kan lo ang a, ih a sen tai hma atang a sen tai hma daih atang hianin an lo theih vek tawh a heng ho hi an an tui lutuk a han rawh a, han rawt tawp ten leh saum nena han bawl tih ang chi te ah bai a han thlak te hmarchapui chei te hian ka chei deuh bawk a chuan hmarchapui a ni deuh ber mai ka tan chuan. Tihianin hei a hmin dawn telh telh a, a dal telh telh a, a dum kha tihian an hring dal a, tikhanin an sen daih thin a ni. An sen lai chuanin an duk tha khawp a, hei heti hian a sen chu duk deuh deuhin tihian an awm a ni. Heng hi chu kan lo hrih lo ang a sen an nia. Chuanin hetah a hnuai lama sen ho hi kan lo leh bawk ang a, ngawi rawh aw hei hi a chi hran hi tia ka thliar loh chuan nikinah ka buai dawn a, heng ho hi. A hming chauh kan la vang vein chu kan ngah em mai tawng thu chhe lova ih thiante rawn kal a lo tur te awm lo palh ang chuvangin a hming zualpui a kung ti tar tur kha an lo ringawt ang a a bak te hi chu kan dah hring a ih sawi ang khanin mi rawn len vel a an hawn a hmanzanah melody ni riak kan leng kan hawngin ka lakpui a. A thim lutuk a kan la tha thei lo a, chuvangin kar leh kan inhmu dawn a, kar leh ken tur te awm nan a sen deuh chauh hi kan lo ang a, a bak hi chu melody kenah ka dah dawn a ni. Hmarcha pui tui lutuk a ni hei hi, a hmarcha hi chu chaw hi ti tui ve bawk sia, pum te hi chuan an ngeih lo viau thin a, amaherawh chu pum ngeih loh khawp hian ei lo ila ih. A tawk te te hian ei zir ila a tha ni mai ngei theih si lo maw hmarcha chu tui sia a ngei theih si lo a e a va tawt ve lak dan tur pawh va vang ve helai chu e khai hei awi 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 aw ti hianin thu deuh hlek ila ka hahdam deuh ang hnung a kham duh lutuk a mak tak tak a ni hei mawi lutuk. Tuk e, kha kha eng nge rawn tih ve dawn? A ball te rawn inkhel a tum, helai hmarcha hmunah te chuan ball a khelh theih lo ang aw Bibi, biscuit i thin hi. Awi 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 hmarcha pui sen tai an lo chang vek tawh anih hi purple chi vek kha ania heng ho hi, hei heng te hi khai khai khai. Umm tihianin. A sen taiah an lo chang vek tawh a ni va han tui dawn em hei pawh hi hmarcha pui vai ho style deuh hlek a hmarcha pui pickle kha siam zir hian ila tha ang frozen bak chu kan fridge bak chu hian ka mal chungah kan dah hrih ta tawp mai a ni turu lutuk Pathian malsawmna dik tak a ni hei kan tih tlak chu. Thentei chu a chi tur an tlawh an pawrh tawh enge an tlawrh tawh lutuk a an pawr mah mah tawh a chuvangin a chiah te pawh ka dang a a hnah te pawh hi ka ti tliak nualin ka hria a hnun nena lak hram hram hi ka duh a a hnun nena lak tum lutuk chuanin a chang leh a lo ram deuh a an lo tla bawk a a hnah te an te pawh a lo tla a nih hi. Khai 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 hmarcha laiin kan thim mai dawn lawm le hmarcha chin chu hlawk hle mai a rah kung khata a rah hnem lutuk a hei tian a hnah hi ka ti bung deuh zel a mial nual a na rawh aw hei hi kan dah phawt ang a. A lak pawi hnapui a nih hi. A chin pawh hnapui a lak pawh hnapui an tih ang deuh kha. Awle hei tuna kan lak tur chu hetlaia kur hnuk hi a ni a, hetia en ai hianin a hmin a tam dawn a ni. Kan hai mang a hei e khai umm an lo in thuk ru a. Heng hi sishito pepper kan tih te an ni a. An awm tuam tuam mai a aw tihian hei ah lian pui pui heng hi thak suk rawh va heng hi chu a laia phel phawk phawk a kanna tui a ni ih sihri tawh ka tia mahse sihri tawh ai chuan a thak bawk si a ka hrethiam lo hei hi eng nge dinhmun hi e a then te chu ka hmet tui hluam hluam mai an lo tuah deuh tawh a a chi tan te pawh ni ta mai se. A hring te pawh hian an ei theih vek a, marawh chu Sakawr bak che che mai tur em mawni ka tia mahse ka kut pahnih hi ka mamawh bawk sia tlem chuanin a pawh thlak hi chu an fei ve deuh a heng ho hi. Biscuit. Biscuit hi a ball nen min infiam pui rawh u rawn tia rawn demand ve nasa mai a infiam hi mahse kan tihpui hlei thei dawn lo ni. Hei a hring deuh te kan la tel deuh nak a a ti mawi a a orange deuh te pawh i la ang tikhanin. Chuan biscuit hi awmnaah hianin a la awm bawk a ni. Khawnge khawnge ball chu bawi khawnge ball khawi lai hian nge ball e heta hi rawn dan a nih hi kha umm umm tlai mi hi kan la leng e helai pawh hi hei a chhunga hi hmel en aiin a tam leh dawn a ni hei awm leh teuh mai a heng ho hi tihian hei. Khai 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 e an tla hmawk hmawk mai khu lah khu ball nen a ball nen a rawn in chuk tuah leh nasa tawh mai a. E rin aiin a hahthlak vek thu tung chunga ti ni vangin thut tun hi lo hahthlak a nih hi upat lamah chuan. Naupan laia kan than an thut tum theih nen tunah chuan lo har ta tlat mai. A va han ropui em aw. Oi nang chu biscuit i rawn infiam zel bawk sia buai nen a tir khan a vawt ka tia tun chuan lum te pawh ka ti tawh nia. Ei ti leh ang aw ei a ball vawm a khatia rawn put kual kha nuam a ti em em. Khawvela nuam tih ber alawm hetia tih vel hi. Hei leiah te lo rah a hei e khai hei an hling hei an hling a lo to bawk a tiang te hi ma tual to ania tikhan helai chu tawk se a piah hian vai hmarcha sei kan la leh dawn a ni hui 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 a va hahthlak em. Awle hei hetlaiah hian hei vai hmarcha pui kan tih ang khan to ve thung a, khu an thelh fer fur mai a sei pui puiin heng hi an sei zawng chu hei kut phah ai sei sei te an ni a, heng hi a hmin hei a lo in rep tan a heng ho hi kan la dawn a ni. Chumi hma chuan tlai hian hei sishito pahnih khat lek a lo awm a, hei ti hian kut phah ai sei seiin an lo awm a ni. Hei vai hmarcha pui sei thak si lo. Hei hi chu Kenyan pepper kan tih ang deuh kha a ni. Umm hei an thelh fer fur mai a, khu ka ui te hnar. Tihianin an ri suau mai a ni, kut zung sei tak tak angin an mawi hle a ni. Hei chu mawi ve hrim hrim a chuvanga ching chu ka ni. A tui pawh ka ti lem lo heng hi chu. A karah an awm vek a chuvang chuanin lak fuh chu har deuh mai thei a pa tan pawh. Tihian a pan min lo tin ve char char a. E hei Mizo hmarcha sin te reuh te chi kha ka ching a, pakhat a lo ro rep a nih hi. Biscuit a mak emai. Lo kal char char a nang chu buaina laiah a zim lai laiah. Khu khuta khu khu. Khawnge ball nen a rawn ti char char a, khawnge ball hi dah. I ball ka hmu lo. Aw het lamah hianin a tawp nan hmarcha ah chuanin helai race bed bikah chuan kan la dawn a ni. Aw hei hi vai hmarcha puiah chuanin a tawp nan a ni a, ui biscuit. Oh so sorry, she'll come back. Awle sawt lamah sawnin hmarcha pui a la awm a chu chu kan han la leh lawk dawn a ni. Ka chinna hi inkar kik deuh hlek a, helai hianin Sishito ho leh Mizo hmarcha kan tih ang kha la tam khawp mai a hei. Tah hianin heng ho hi kan han la leh dawn a ni hei. Hei pawh an lo tam tawh hle mai. Sishito. Biscuit. Biscuit. Biscuit hi nuam a lo ti lutuk a. Kan fiam amaw a ti tlat mai nih chutia kan han thu hniam vel hi. Het lamah hian hei tlem a lo la awm a, hei hi sihri tawh chuan a tawpna tur a ni tawh a ni. Eee nuam i ti lutuk biscuit kan chheih chiah mai ti tlat mai hi buaithlak lai chu ni ta nih chu. Kha hmarcha karah te i ti thla a, i chhar thei dawn si lo a, chhar sak i ngai ngei dawn nih kha. Like biscuit, biscuit is a gardener. Yeah. Are you doing the garden also, Lizzie? Eh, table kha. Helai pawh hian hei Mizo hmarcha kan tih ang kha a lo awm leh teuh mai a, hei hi ka rin dan chuan Elpuia pa tena Elpuia an rawn thawn min pek ve tak kha ni berin ka hria, ka chiang ngam tawh lo mahse a niin ka hria. An lian tha em em mai hei hlawk lutuk pum nga lek pawh hi rawt ila chhung tlai a ni mai hmarcha thak ngam vak lo tan phei chuan. Hei an hlawk zia chu khat thup mai ni tlem te pawh kha hetlaiah hian ka dah hrang deuh a umm tikhan e khai kan va hlawhtling em vawiinah ringawt pawh hei a vawi khat seng na nia hmarcha hi tum dangah kan la seng chho zel anga an la rah nasa a sawi ang khanin hei a hring henglai zawng zawng hi an la hring a henglai sen te hi chu. Nakinah khaw vawtin a hmet hlum anga an rah hman dawn lem lo a ni. Marawh chu tuna hring ho hi chu an hmin ve hman dawn a ni min chu. Chutiang vel chu kan nia kan dinhmun hei ek hei. Heng ho pawh hi Elpuia pek ve ngei a ngai ang a chi hi mah atanga ka nei nia. Pek hrim hrim a ngaih piah lamah Pixie te pawh kan peng a, tikhan Melody te, Betsebi te, Betsebi te chu Mizo chawhmeh an ei vak lo a mahse hmarcha hi chu an duh ve a, hmarcha tak hi kan pe veng a. Umm heng ho hi hei hi ka lawm lutuk hei hi Mizo hmarcha dik tak rah bawr thup chi kha an ni hei hi, heng hi chu vawiin chuan ka lo lo mai ang a pa hi hmanhmawh tan tawh a umm vawiin chuan. Pathum vel hi zan ina a pum hmawm hmawk hmawk tur hi kan lo vang a, heng te hi. Aw heng hmarcha te te hi chu a pa hman tawh lo bawk a, ih ti mai ila a hmanhmawh chhoh dawn avangin ka lo tawh lo vang a, hetia ka lo tlem teh bak hi chu tih pah hian kan lo jaih jaih ang e, a hmanhmawh tawh sia ka khawngaih deuh a, chuanin hei. An it awm heng hi Mizo hmarcha dik tak a ni. Han sei la chu aw thak vat vat ang chu. Hmanah khan Amos a ka lo tir a, a it ngang aniang a lo tem chhin a, a seh bunna hnu kha leiah khan a lo awm ngat a, ha a sehna hnu chiang deuh khanin ka nuih hi za ang reng khawp mai a, Amos a chu hmarcha thak ngam tih takah Zopar chu chil put ngaihna pawh a hre lo ang kha a ni ta. Hei te, hei Mizo hmarcha sen tai dik tak a ni. Awi awi a rimtui dan chu hei chu kan uluk deuh vang a tihianin a hran thlapin hnah hian kan fun ange hetah hian engmah nena mix loh turin tikhan aw hei bean pawh heng ho hi ka nu in bean kan tih chu a Behlawi rah hi a hmin pawr deuh a mu pawh awm tawh kha ih saum nen chhum sawk a ball in a tui lutuk chhum hmin sawk hnuah a tia chuvang chuanin chi al thak tawp te pawn a tui an tia ding te pawh khanin chuvangin kan zuah chang lui deuh a ni dangah chuan tlem a no deuh hlek hi ka la thin a tun tum chu hei ka zuah chang lui a an pawr tha hle mai umm tihian hei. Kan chin pawlh nak a rawng pawh hi then purple an nia a nei nawk rawng a then a hring pangai kan ngah ber ang chi kha tikhanin a inpawlh nak hian a tui ve a then te chu chi ah pawh kan dang a hei em bung hmawk hmawk mai hetiang a pawr deuh tawh pawh i tui lutuk a mahni khan ka chhum chhin a hei hi tui tak an ni tui tak e an far nawlh nawlh mai. E khai zan in tlai zet chu tum ai tam kan seng a nih hi ui hei chu a lo in vet tlat nakin a ni mai heng ho hi an va han turu em an sei tha lutuk hi nia heng ho hi chin hlawk em em chu a hel hian ka ei pawp pawp mai a tui lutuk a hei hi hei tlai hi lo in vet tlat a nakin a lak ah a ni mai. Then hi chu la zuah leh deuh ang tikhan e khai vawi khatah tam mah mah tawh anih hi ni hnih vel lek kal loh chuan ti hianin a lo tam over zel a buaithlak ve na chu heng hi an rah duh lutuk a nuamawm viau nanga chu rah duh lutuk hi kan tuar ta a ni chuanin ui a pa kal hma khan trick leh lawk. Ih nichina hmarcha ka tih lai tawh khanin i kal dawn nia ka ti reng a, mahse ka kal tir lo zel a nih chu. Aw tah hian lo awm se heng te hi tui ngawt ang kan ei chhin umm. Umm helaiah hian hei bean a tam a tam a rah bawk a heng ho hi lo char char ka ngai dawn a hei a chhungah te hian eng lo awm chang hman tawh a tunlai chu ka huan hi ka vil hneh lo lutuk a thlai seng hianin ih duh aiin an lo chang hman deuh dawn zel a bean phei chu hei a chhungah hianin a khaih nan khat vek mai a ni thlasik in ngei deuh mawni ka tia nipui lai khan an par vak vak a an par hi chin leh ringawt thin a. Ahh hei khua rawn vawt tan deuh tunah pawh tlemin kan han inthuam lem deuh tawh hi jacket te kan han ha tawh a tlai lamah chuan khang kha an ngei niang ka ti mai hei an rawn awm tuam tuam mai a khua an vawt dek dek hi hian awm chho char char se ka ti ngawt mai nakinah October November thleng te pawh han daih se tih kha ka duhthusam chu nia marawh chu enge kan en dawn mai a then a lo tla tiang hianin hei. Tam tham lutuk hei pawh hi kan la char char ang a, ih ka ka la ka lo lai hi chu ka la vek tawh lo mai anga tam lutuk a, nakinah a tawpah kan enkhawm dawn nia ka lawh zawh ah. Aw tunah rih chuan hei te hi kan lo lawk a, nakinah ka rawn lo teuh ang a, ka rawn la khawm dawn a ni a tam ve reng em, engzah nge awm reng tih kha. Aw heti laiah hian bawkbawn kan la leh lawk dawn ni heng hi bawkbawn var kan tih kha a ni a heng hi casper aubergine an tia heng hi a var vek a heng hi zopari leh pantui an ti em em a chuan het lamah hian a var lem lo chi a pangngai aubergine rawng an tih bawkbawn rawng pangngai kha a awm bawk a heng ho hi hei ekhai. Tui an ti dawn lutuk artui nen te kan kang leng a a then kan grill bawk ang a khai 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 a va han hlawk em tihian ngaihsak hlei lovin lo tlu mai mai tawh kan zin san atang khanin ka enkawl uluk tawh lo lutuk a mahse hei a lo awm teuh tho mai va han lawmawm em heng sen te hi chu tikhan lo la awm se. Aw kumin chu sam tawp ka ching hnem vak lo a het lamah hian tlem azawng an awm ve a kan la leh lawk dawn a ni. Ka la khan lutuk a, heng hi ahh sam tawk sen a sam tawk sei chi kha an nia hei an lo hmin lutuk tawh a chi tan a ni mai a tihian a chi te hi min dil an awm ve leh zauh zauh thin a khan mi semah te pawh kan dang a. Umm a pa in fry pawlh hi tui til tuk a ih an tuan hianin. Biscuit kam. Helaiah pawh hei a sam tawk pangai chi kha lo sen tai vek tawh a hei hi ih an no lai chuan an var a mahse hei an lo sen vek tawh a ni hei te ti hian umm a pa tui tih a pan a la ta chat mai sorry heng hi a pa hian tui a til tuk a. Tiang kan kang khawm leng a then kan leng kan lo la tlai mah mah hei pawh a no deuh hei chu a no hi chu an la var a sam tawk sawi leh sawi hnu ka la khat deuh thin a ih an lo hmin tuah tawh mah mah a mahse hei kei chu tui ka ti vek tho pawi ka pawisa chuang lo ni hetiang a hring kher lo kha sen mahse. Khai het lamah pawh an lo awm ve nual mai a hei an lang tha thei vak lo a mahse engin a pa hi kan pe leng a hei an lo awm leh tuar mai le one minute ang umm a sam tawk ngawr ngawr a hi chu ka la kim thawkhat viau in ka hria a a la sen deuh hlek kan zuah tur tih bak hi chu kan double check leng a umm hei a pan loh ni leh heng hi hring chi te an ni a tikhan a hring leh hring lo hi inpawlh ve nak mai a ni hring chi chu lian tha tum tum hle mai e hei pawh a lian lutuk e hetah pawh e hetah pawh kan ti duh duh ve mai a nih hi khai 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 tawk tawh maw tia a lo la awm teuh mai. Hei hi a pantui tih em em changkha an nia hei you love this right changkha kan ro fry hi tui a ti lutuk a. Yes the fry one are the best. E hei a lo in hide nasa hle mai lo biru nih hi umm. Biscuit ora. Hei a lo hmin hman tawh a heng te hi a lang them ka hre lo a pa hian camera hi lek thiam vak lo mai thei a e hetah pawh e ti hianin a chhungah hianin an lo hmin tiar tuar tawh mai a ni sawi leh sawi hnu ka kal khat lutuk a tunlai chu. Ah nili ninga kal loh chuan ti hian an awm zel a, hei henga pawh hi an uai nal nal mai a, hei a hmawr lam chu an lo hmin leh tan a heng pawh a chi tur kan ngah tawh hle mai pai bawk ila a hnim tawh tlawk deuh hi chu. Biscuit Olympic Games ready? Why is there chili here, baby? Hmm? How many times have you run after the ball today? Awi a pa hi hmanhmawh tawh sia tlai bawkbawn hi kan la leh lawk ang e he ti laiah hianin hei bawkbawn lo awm leh a. Wow. Hetah hian hei Wow. a lo inthuk ru leh nasa hei chu chi ah kan hmang ang. This is a huge one. A chang tawh lutuk hei phei hi chu a chi hman ngei ngei tawh. Ah. Umm tla ta nawlh mai le hei hetah hian kan dang a bawkbawn hi lo hmuh mai hi a awm ve thin a then hi chu ka zuah ni tho mahse hei hetlai changkha te pawh kan hmuh hmel tep aw hei an hetlai hian bawkbawn lian bawk kha a lo awm leh a ni hei hi kan han la leh hmak ang a dang a awm em aw. Aw hetah hian awm mahse hei chu la teh deuh a ok hei chu la la lo ila. Heng ho hi ih kan dah khawm anga chuan tomato kan la leh lawk dawn a ni a ni lo chuan an chhe mai dawn sia hetlaiah hian bean te ka la hmang a chuanin bean hlui te ka la ang a tikhan helaiah hianin kei chu ka la khawsa dawn a ni. Engpawh ni sela kan lo char char anga ka tih tawp ah a khawmin ka rawn dah lang leh dawn. Aw helai run hmui te pawh hi kan la chho vang a tihianin a pa chu hman tawh lo a lawn mawing lampang a ti ngai vangin sawt lamah min kalsan a e khai hei dahlia par te pawh a lo mawi hle mai e hemi rawng te chu a par dan te chu va nalh ve hei hi a lian deuh phuk chi ni bawk a. Chi hrang hrang an lo awm ve a nih hi hei lai hian a sen dang te eh heng te chuan kul nghau huang mai a hei an tlawrh chhe zo tawh a nih hi chuan eng pawh ni sela aw tikhan a pa chu hman tawh lo a keiin kan lak chhunzawm ang a heng laia. Ka chawhmeh dah khawm te bulah hianin eh bean hi kan la leng a kan rem khawm ve leh dawn a ni. He lamah hian bean a tam khawp mai a hei sawi ang khanin. Aw tihianin a hnah lai hi behlawi ang chiah nia han bei ila a tui em em mai a ah an zawr duh bawk sia behlawi pangngai ai pawn an zawr tha zawk tih ang vel kha nia a chang tawm a tih pawh hi heng hring deuh deuh te pawh hi han chawk nawk nawk ila an zawr leh zun mai a tui lutuk chak ai te ka thlak a hei ih sap ho chak ai lian ka ti tawh mai a ti tui tu ah. Tih chi lutuk. A no laia lak hi tha a tui a, marawh chu a no lai hi ka chuh hman meuh lo a ni. Ka inthlah dah tlat a chawhmeh lak hi tunlai chu inchhung lampang ka tihfai nasat avangin indaihzai a har khawp mai. Eee an va it awm ve aw hei an lo awm chang hman tan tawh zawk a nih hi. Sawi ang khanin mahse engin a chang amaw ka tih pawh hi rin aiin an chang vak lo mahni ah ka ei chhin a a chang tak tak chu an awm tho a an chang over lem lo ni i lo zo vek ang chhan chu kan lo that hianin a par leh a rah leh tur khanin chance an nei tha heng te hi chan hmel tawp ta a ni kan ui bung chhin anga hei an la no vek umm a helh pawn la tui lutuk hei umm umm a thlum vawng vawng mai awi awi a va man hlah em Pathian thil thlawm pek dik tak a ni hei bak bak a Pathian thil thlawm pek awm lo. Kan ching tawp a mu kha kan phum tawp a ti hianin nisa leh tui Pathianin min pe a boruak thianghlim nen leiah lei tha pawn mamawh lo a lei pangngai ka chin tawp a nia heng phei hi chu engmah fertilizer pek loh pek ngam pawn ni lo zawk dawn ni hi hei an buk lutuk a hei kan tih kan kal kual na te kha tian an zam phui vek a kual tih pawh hriat tawh mang lo ni tihian. Hei kalna kua lai chu awm det det ringawt ti hian luh ket ket a ngai ang biscuit bak a lut leng lo ang ui teh bak maw ti hian lei hrul ah te an rah a khai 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 a va han man hla em em ngai awi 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 ka rei ka rei heng lai te chu khawnge basket hi pawt phei la tikhan a hnuaiah hianin. Thlauh thla zung zung mai ang tihianin thlauh thla tawp tawp ila a ni mai umm tikhan awi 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 lo inphum ru nasa lutuk ro phum ru kan sawi ang mai khai aw awi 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 turu lutuk em mai. A farin a far thla zawih zawih mai a basket ah tiang em em in a chhungah hian an lo rah tam tih pawh ka hre miah lo a zawk a na hmarawh chu kan kal hnai a ti hianin hei eee heng lai te pawh awi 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 a va han lawmawm em em ngai aw hei chu. Vainu pe ve ila tha ang vainu ka ti mai a pakistani nu ka thian nu kha an ni hi kan vel te nuam an tia kan thenawm sap nu se chu salad vel bak hi chu ka pe lutuk lo rang an bawl khat lutuk a an ei chhuak reng mai a pawn ami an order a ti khanin ah rawngbawl hi an that chhe ve a ni sap ho hi maw tam tak hi taima tak tak pawh an awm tho a rawngbawl lamah ah keini angin home food hi an ngaina. Viau mahse an thiam vak lo ni ber ang chu kan ina kan sawm te chuan tui rem ti lutuk thung a mahse engin pawn lama mi hi an chah reng mai a an bawl hman vak lo nge ni an zan ding i rawn kal zan te pawh khanin sushi pa siam kha tui an ti lutuk a an thenawm sap nupa kha. Engkim an ei duh vai chaw pawh a siamin Indian food rawn ei ru ka tia Indian food tui an lo ti lutuk a an rawn ei vek tho a marawh chu rawngbawl ah hianin an sang vak lo a ni eee heng te chu lo la chang mah mah tawh mahse la vek dawn chang deuh leh chiah a ni mai a chan chu sawi ang khanin a rah zel tur. Rahna khan dang ve thei tlat a, a Kung hi a tar mai zel a thil reng reng chi dan hma lutuk chuan tawpa chi tur chu la awm dawn leh hmuh hmaih pawl kha awm dawn a hmani ah pawh ka lak hmaih ho ka lak khawm na ah chi chu ka dah teuh tawh mai a sang lamah te chuan lo va tam ve. A pa in biscuit hi au tuar tuar ngei pawh an ha chhuak ru aniang biscuit hi nghal ve lutuk a fing bawk sia fing tak a ni ka basket khu lian hrim hrim a nakinah kan bun anga a tam zia kan en dawn a e a chi tur te pawh a lo ro tawh a ni hi tlai phei chu chuan heng hi a par hi an mawi em em mai a sen lar vat scarlet runner beans an ti reng a scarlet. A ni hei sen dan hi lar tek mai ni ti hian sen vet vet an tih ang kha a ni amah hi eng nge a hei a pink nen chuan inang miah lo hi ka kawr hi pink a ni ta ih a sen dang nen chuan a sen lar dan hi lar vat kan tih ang sen vet vet tih khan a dik berin ka hria mawi em em mai hei tiang hi an la sen chiam chiam mai khawvat khawvat hin ngei a nih hi. Khawvatah hian an tha duh nih hi hei hi ka rin dan a nia dik ngei pawh ka ring a khawlum lai kha chuanin a par a an chil a a rah kha ka zawng a ka keu ka keu mai a tunah chuan hei keu pawh ngai lovin hun tin maiah hian a engtik lai khan nge kan lo hmuh hmaih tih awm tak tak hi ti hianin an lo pe fer fur tawh mai a ni khilai te hi ka ban phak ang em aw tih hram phei zel e e helai bawr phei chu awi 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 ka rei a chi tur vek an nih hi pawt thla tawp ang heng hi ka lak loh chuanin midang an ti tar dawn midang an ti tar ti mai ang hei vawiin ang pawh eng nge ilo tih leh aw heti laiah hei tikhan pawt thla tawp tawp mai ang tam lutuk tam lutuk awi awi awi. En pawh hreawm deuh ang mahni a tia han inlak a nih vang hianin a rem chiah lo a helai hnuai hi keu ve chhin mai mai teh ang khawnge e khai kan va keu lo ang tih va hlawm ve e hei an sik leh ta mawlh mawlh mai hei phei chu a chi turin a lo awm ro thak a nih hi hei. E khai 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 hei a nuai duah pawh mai khai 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 hai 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 a van lawmawm em pathian malsawmna a ni lei dawn ila aw to bang chu aw bean te chu heng laiah chuan french bean kan tih ang bak kha kan hmu pha lo hrim hrim a heng bean te phei chu farmers market velah chuan to deuh deuh chuan. A awm mai thei a i ka hmai tak lutuk tih vel a ni lo deuh hlek te pawh hi lo ila lampang hi chuan lo chang deuh vek tawh mahse a chi a han zuah tawp ai chuan ka lo vek tho a ni hei vawiin chu rin miah lovin hmarcha seng tur kha bean bean pawh a seng runpui kan lo nei a ni ringawt alawm hei tikhan helai chu fai thawkhat viauin ka hria a. E khai bibi ka play hman lo che aw he lamah hian kan kal kual leh ang hei pangpar lah hi an han par mawi em em hlawm mai a hei ti hian khai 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 mawi tak an ni e khai he lam pawh hei an lo uai duah duah mai oi oi lo chang hman lo ka van lawm em. Chang chu tui tawh si lo a, a chang deuh deuh ho hi chu ka bai ang sa um nen thak tawkin ahh bawkbawn te ka tel ang a, a tui ang ka ring. A sei ania hei pakhat ringawt pawh hi kut dung a pel zan a ni kut phah hei sei tak an ni heng phei chu kut zung tang atanga teh thlak pawn khutah ban rek an zuk pel daih mai a ni hei sei lutuk sei lutuk. An tha hle mai hei hi ni hi leilung hausakna dik tak chu ai khai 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 lei tha hmang bawk si lo in heng lai ho hi chu lei ah khutia lei a to tawp khun nia hei dawl e kha hlai khan ball i lo khel leh tawh a ni maw saw kan ninja hi bon a nia aw rambo a nih hi tihian dawl karah dawl pahnihin tikhan a hual vel a ni kan bin te kha. Dawlhiraw hi chu ka ei lova, hetia lak tup hian a ei them tih hi khawngaih takin comment velah min lo hrilh theih chuan ka lawm ngawt ang. A zik pawh awm lo a, dawl zik kan ei thin tih kha chu ka hria khu. A zik awm loh lai a ni tlat a chuvang chuanin heti tawp hian a ei theih em tih kha ih a rep chu ka hre leh a, dawl rep atan chuan a hman theih tih chu mahse a hring hian ka la ei ngai lo a, khawngaihin a ei theih em tih leh a ei theih chuan a siam dan min lo hrilh theih chuan ka lawm ngawt ang. Umm heng lai hi chu ka la zo tawh anih hi tila hei helai hi lo ti leh ta thuah thuah mai eee helai te pawh hmuh kim loh a chi tur a van tam dawn em awm dan zia hi helam hnung hi kan en leng a maw bibi. Biscuit hi a ball rawn play tum hi ka hmuh lo a hlau lutuk a ih ka basket chhungah te rawn thlauh lui vel ka nui ti za reuh tawp e hei pawh an va hrawl hre hre ve. A rah bawr laiah chuan an bawr tha ve duh hle mai. Hei hi a chi ka naute ka thawn a chuan u nui kha nen a la ve bawk a u nui khan ti pung tak maw ka nau chuanin engmah ka ti tiak tha lo a tia a chhan kha sawi ve deuh nual a eng nge ka hre tawh lo a ah an thiam ve vak lo hrim hrim a ka beisei sang lo hrim hrim a. Tikhan e ka lak hmai nih ka lak hmai a awm anih pawn lak hmai ni chho tawh mai se helai ka hmuh chian deuh bak hi chu a tlai zel a khua thim mai dawn a chuvangin ni danga lak ah te pawh tikhanin lo chan deuh leh chi kha a ni mai a vawikhatah kan ei seng dawn chuang lo hrim hrim a thian thenawm te pek bakah pawh tam tak kha a lawm dawn a chuvang chuanin helai mi phei chu chi ah ka kalsan tawp mai tikhan ka kalsan mai ang. Ui kha ka ka basket chhungah lo dah ka hmuh lo a hlau lutuk a ka nui ti za lutuk ui ball kha a ball bal dum tawk kha ka basket chhungah khan lo thlauh lut lui vel a nih chu khawngaih thin em mai biscuit hi hei hi kan hmarcha lak bak te khan ni tomato hi ka seng hman ang em aw e khua chu la thim chiah lo duh leh ka va la zur zur lawk ang e oi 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 hei. A lo hmin tai tiar tuar mai a mahni ding i nena kan lak bang ho khan nia kan la zung zung ang e heng ho hi a khai kan la zung zung ang e nih loh chuanin ka kal hman mai mai si lo naktuk chaw ei tur kan nei leh a bazar ka la ngai a tikhanin thil hi ka hman tawh lo lutuk thin a chuvangin. Tuna ka lak lawk ka ngai nih hi khua la thim chhe em em chuang lo bawk a thente chu tawih te an nia tian la vek phawt ila inchhung lamah nakinah muang marin ka thian fai mai ang a ka thliar fai mai ang a tunah chuanin uluk vak thei pawh kan ni tawh lo ni. Aw saw lamah sawn a pa in artui a lo la a saw. E khai! Engzah chiah nge lak hei kan en sak lawk a lo thahnem khawp mai a, basket a keng si lo a hei a kawr a rawn fun chhuak a ni. Eng pawh ni sela awle sawt lamah ka tomato lakna lamah khan kan phei leh dawn a ni. Awle tomato seng runpui te kan kal tlang tawh a, tum li tum nga lai mai kha tam tham tak kan seng a, tichuan vawn that theih ang ang ten kan han dah tha a, a tam tak chu freezer ah kan vawng tha a. Freezer a dah ngai lo, ah kum tluan a tha thei ang chi a, canning kan tih ang chi te pawn kan han siam nual a, eng pawh ni sela vawiin nia heti zat kan han la leh a hei, ah a hnukhawi te an ni tawh a ti hianin vawi hnih khat ei hi chu kan la seng chho ve reng a ni. Awle eng pawh ni sela hei khua te lo tlai lam tawh a, ka chawhmeh lak te kan rem khawm zung zung ang a, kan thliar fel ang a, inchhung lamah ka inseng lut tan tawh dawn a ni. Awle hei khuaiin min thim hman dawn a hei ka ti chak tawh lutuk a keimah te ka thlan tan tawh a ni engpawh ni sela vawiinah hei hmarcha heti zo zai hi kan en la heng te hi ih sap hmarcha kan tih ang kha nia hei ah an sen vak lo a heng hi an sen em em a hei hi khawvela hmarcha thak ber an tih sap hmarcha ai pawh la thak leh hei zum deuh rut hi maw hei hi Carolina Reaper an tih kha nia heng hi Mizoram atanga hmarcha. Khawi ber ram a mi nge ka hre lo mai Mizoram tih zawng kha a ni ta. Hei hi Mizo hmarcha te tak tak a tui lutuk a a kha mit te tak tak ai lian hret si. Hei hi hmarcha pui tai hmarcha pui duk chi tai kha a ni ta. Chuan tikhan hei hmarcha pawh chi li chi nga lai a ni. Hetah bawkbawn lian chi te changkha bai tur hei heng ho hi kan bai anga a hel deuh hi duh leh kan kang anga tikhan hei hi sishito pepper kan tih ang thak sek sek a laia han a laia han phelh a kan tui em em mai kha nia heta bawkbawn sam chawk tih vel nena kan pawlh tur hi ni hei sam chawk te pawh kan lo seng har deuh a a then tur a chin lo nia tikhanin hei hi vai hmarcha sen ka ti mai a thak lo cayenne pepper an tih ang chi kha nia heng hi bai a ka tih behlawi rah sei chi pawr deuh deuh chhum deuh sawk sawk a chi al thak tur kha nia hei bean a tam a tam a ni bean pawh a lawmawm hle mai heng hi chu tomato tang rah ho kan uluk tawh lo artui nena han kan vel nawk nawk tur te khatiang kha an ni tlangpui tawh a ni awle eng pawh ni sela hei Pathian malsawmna kan dawn vawiin nia kan thlai chin te ah kan rawn ti lang leh a heng te hi kan han siam anga kan han dah fel anga tih tur al tam khawp mai tunah chuan inchhungah kan in la lut tawh dawn a ni khua thim dawn tawh a chuvangin ka theih theih kan khai lut anga a bak hi chu a pa in min kenpui tawh mai dawn a ni ka hmanhmawh deuh ka tlemin. Awle vawiinnia hei kan inbul huan thlai seng te min lo thlir chak a kan lawm em em a in zavai chungah lawmthu kan sawi a tichuan kum tir atangin huan thlai te kan buatsaih a inchhung lamah a chi te kan kui chiak a tin pawn lama kan phun sawn dan te tomato te pawh han rah hnem tir ve dan kan hriat ang ang te kan rawn share thin a Lo tangkaipui leh keimahni vanga thlai lo ching te an awm tih kan hriat khan kan lawm em em a, kan video te min lo thlir sak zel thin avang pawhin lawmthu kan sawi nawn leh mawlh mawlh a ni. Aw leh eng pawh ni sila vawiin atan chuan i hman nuam mang tha mutpui muttui leh vek phawt ule next video ah ka inhmu leh thuai dawn nia.